Tichuan Kachin ah chuan i lut tawh mai ang aw. Aw Kachin chu chu chaw han ei kham kha kan han kal zel a, anmahni hmeichhe sipai leh mipa te khan min escort ta maw? Min guard ta. Chuan an ram chhung si. Burma in India in Mizoram a awp ang deuh hian awp hi a tum sia maw? Burma khian. Ani ka chhin hian a lo tei vak bawk si lo a maw? Aw, zalen nan sual lai ve tho a nia. Kum engzat nge in buai tawh kan tia Kan chhoh pawh khan kum 25 kan buai tawh an ti. Khati kha nia, tun thlengin a la inrem bik chuang lo a. Khilai Khasin vel khi China mi leh sa kha an awm teuh lo maw? A awm, kan awm lai chuan an awm leh awm lo kan hre lo. Chuan kan chho zel a khitah Burma ram ni lo ka chhin ram tawp leh China inrina khian camp an nei ta a ni. Chuan a ral lawk kawr te ral leh lam lawk chu China ram a ni mai a. Ka inhnaih tawh a maw? Ka chinah chuan an sipai zingah chuan China mi awm ta a ni. Thawhna an kawl a. Chuan an ramah China ramah luh kan duh si kha. A han thlawk nal nal a. Khang lai chuan Mao Zedong a China President a nia. Aw, chuan kha kha a han dawr a ngai a. A luh thei e a tih helai a lo let leh kha kan nghak tawp mai ni ka chin sipai ah chuan. Eng ang chhung vel nge nghah? Thla khat vel a mi? Ai, kar khat Kan nghak. Chuan a rawn let leh a, a luh thei e a rawn tih khan China-in, China sipaiin sakawr nen an inkar kawrte thingtuai leihlawn thleng lo chiah khan min rawn hmuak a. Chulai a maw? Aw. An headquarters a Kachin ho headquarters a in awm chhung chuan an duat theuh em? E duat e, min duat lutuk mai. Ei leh inah te an ei ang ang kha chu min pe vek. Aw, ani leh in thawmhnaw vel chu engmah a thar in la dawng lo tawh. A thlak ngaihnawm lo. Kha kha min camouflage tu te kan dawr tur te an ni tlat lo a maw? Aw aw a dik chiah, a ngai a ngai a la ngai tlat. Min camouflage that tu tur te kha chu China an ni daih a, anmahni kha kan thu ngawt thei lo va. A ni le, chutia a China nu a ka chin sipai ho vel in han hmu a hmaifai deuh deuh ah chuanin In danglam deuh hui lo maw? E, a danglam theih loh. A ngai ngaiin rik tha nen an sipai te pawhin min en ral ral reng. E, a ni lutuk ang. Ka ten mang e min ti ngam bawk si lo a. E khai in kal ang leh in khawsak ang chuan khawsa sela an ni ve tho ang. Kan hunter te kha ke zungpui chhip lur vo hian. Maw maw rawh aw khalai khan maw zal an riahna khan maw an riahna hnuai zawn va hawlh te khan awm a ni kha kha zawt chiang deuh te. Nakinah ka lo haw thlak hunah kha kha haw lam a nia maw? Aw aw aw. China atanga hawn kawng a nia. Mutna zawn hawlh te khan ngai a deuh a. Aw aw. Aw ka hawlh chhuah dan te kan la thleng lo a. Aw aw e a nih chu. Aw. Tikhan. A la thleng lo a ni maw? China khan ral lehlamah min lo hmuak ta. Sakawr a kal thei lo ho phurhna tur sakawr khan rawn king bawk a maw? Chawnna tak tak, chau tak tak kha kan tam tawh a. Kan inchawlh rei poh leh kan khawng tulh tulh bawk sia. A ni duh lawm. Tikhan i kan kal ka chin sipai khan leilawn thleng lo khan min zuk hruai ta maw? Chuan China in min lo hmuak ta lehlamah. Tikhan ka inchibai ta China ho nen khan. Chuan kan haw chho ta. Tikhan kal hleih thei lo engemaw zat kha sakawrah khan an phur chho ta maw? An bungrua te kan silai te kha chu ka chin kan pe vek tawh a. Kan hak lai leh hak thlak tur chiah kha ni mai. Kan ah chu khang te kha kan ah te kha min ah sak vek a maw? Anni pawh khan kan hrik thlah chuan kai nual mai che. Kai lo thei lo ang chutiang in thawmhnaw te vel an englo chuan. Ni e. Ten hmel chu an pu em? E, ya, pu lo ve, an fel lutuk. Umm, a nih chu. Hei tlawmngaihna thu ah te i ah hi chuanin Mizo ai maiin tlawmngaihna an ngah zawk. Aw, a An dik fel lutuk. An communist na Pathian an rin lohna khi a pawina a ni mai a. Chuti loah chuan Kristian ai maiin an Kristian zawk. Umm. Kan China ho. lo zawk a ni. China ho hianin Mizo ho hi min nau en tlat mai a. Aw, ni e. Chuvang chuanin a khawngaih pawh an lo khawngaih khawp ang che u. Umm, min duat lutuk mai. Umm, umm. An nula te chuan min pawm u lo chauh alawm. Ekhai, ekhai aw khalai vel kha. Aw, tikhan kan han thleng ta ril a tlam si. Umm. Kut a bar an phal bawk si lo. Aw, chulai vel tak chu. Chopstick min han chhawp chaw an vit bur ngo mai a, U Vai tawn an heng ting atan mi mai mai ni. Ho dawn em a si. E, U Vai tawn khan bawk thau khan chep ve. Aw. A ka thlen hmain dawhkanah a ting chak chak mai. Eh, hman hman ngai lo chuan e hman thiam ngaih na hi awm lo reng reng. Aw, upa na te ho te khan eh Pu Awna te ho khan kan bei ve nge aw nan an tia maw chawi laklawh laiin. A hlimawm phian dawn chu. Aw, hai luh khan rem ti teh chiam bawk si lo a. Aw. An chaw rum hret bawk sia. Aw. Sangkima khan e. In vei lam khan thleng kha dawhkan hnuaiah chawi thla ula, min kilpui tho nanga min hnawih min hmuh loh hlan khan an tia. Ding lamin ka bar phut a, ka chawi chho leh vat a tia. Chutiang chuan puar awl lutuk a tia ka inhrilh chhawng a, min man rang em em khawp mai. Khatia min man hnuah khan thir pian te, note hei chaw an barhna ang lek kha min pe ta a te leh bawk sia. Tih tham an ni bawk hi u vai tawn an hmawlh aiin a te zawk alawm. Tikhan an chho. Pausengah Mawnghaiah kan training na hmun tur kha kan la thleng lo va, chhawhnai min phur ta. Chuta tang chuan training na hmun tur atang chuan kan thawmhnaw. Min thlak sak chauh a. E, khawiah nge an tih an hal nge? Ah. Khalai kha maw lawk pui. E, an thawmhnaw an sam an meh sak nurse in an enkawl dan khan zawt lawk teh. Nurse kut tin kha thi sung an ti nia han zawt lawk teh. An thawm ai in thawmhnaw an la hnak vel hnuah maw? An thawmhnaw kha. Aw. Engtin nge i khalai vel kha eng thleng hi nge a let lehlam kha chu nakinah kan sawi mai dawn mi mi dawn. Aw, a let lehlam kha chu episode thanin kan tiang a tawh. Aw, min zai Thleng, ka ril phir an paih thleng kha ka rawn sawi lawk ang e aw. Aw, ngaw rawh aw, chumi hma chuan maw? Aw. Ah, in han lut chho va, tichuan in thawmhnaw te an lo thlak cheu a, engkim mai in sam te an lo met a, thawmhnaw hlui kha thawmhnaw tharin an lo chei bawl tan cheu a. Aw. Chulai nurse ina a lo sawng bawl vel dan cheu kha kim chang deuhin min han hrilh teh. A min pawmu ni ber mai. Zep nei miah lovin aw. Aw. A zep tur bak pawh awm lo, zep lo tur bak pawh awm chuang lo. Aw. I a nih na dik takin ka sawi dawn a kei chuan. Aw aw. Umm. I kha kha ka thawm kan thawmhnaw kha min phelh sak Min phelh tir vek a maw? Kekawr te thlengin. Chuan tawel thar, kekawr te thar te nen khan. Khan kan thawmhnaw kha a han en chu a nurse ho khan an deh ni ber hian kan hria maw? Tikhan an deh bakah kha chuan an hal ve tawh ni turah kan ngai mai a. Khatiang thawmhnaw tawp tawh kha chu maw? Ni e, e an hal ral lutuk ang, an hal loh pawn an phum daih ang. Kan hrik an han kan lu a han met a, min han Bual tir a maw? Umm, he khai. E, bual ina bathroom ah kan han in bual chu. Aw. E, kekawr te pawh min hak tir lo chauh a ni. E, an bual. Nurse ho chuan an bual vek chauh a maw? Chu min rawn lei a ni. E, khai. E, khati lo chu Hnung lam te khan nawng ngai bawk sia. A hreawm ve ang reng khawp mai e nula bul an awm chu. Ai kha lam chu a thiang an duh lo an hnam dan a nih loh vang khan maw. Umm tikhan. An strict riau a ni maw? Aw e strict teh reng mai. Hei kan sikul kal te pawh nula an awm ta maw? Kan awmna bulah hian. Tikhan kan han mu a zanah nurse hmeltha deuh deuh pathum te pahnih te hian a in duty zankhua ta maw? Tholen ka kaih tha em? Puan a sin tha em tih te min rawn check vek zel a, zan pawhin. A va nuam duhawm ve le. Aw, tikhan pawl rang pa chhunga phei chu nula khawih duh hrim hrim in a awm a. Puan te kha lo tlawh thla der vel a maw. A va hlim bik ve. Tikhan tho len te hi kan han kaih tha duh lo vel a. A pawn lamah te hian kan han mu der a maw? Mi an khawih beisei khan. An rawn an rawn khawih ngei zel cheu em? Enga? An rawn khawih ngei thin cheu em? Khawih e a, min dah sawn mawle. He, an kut vel te pawh chu a nel nuam awm. Tir a. Hei tun hma Mizo inchei dan ti mai ang, rock shoe ti mai ang maw hmanlai pheikhawk i hmeichhe pheikhawk dum kan ti ang kha, rock shoe leh Mawza var chuan i pawnfen chhing deuh hlek. E khai aw. An rawn feng bawk a maw nurse ho chuan. A khawi lai thleng vel nge pawnfen chu? E khai an mal te. E A khu tawk a khu mang lo. A khai aw. E khai thil tlak an han chhar phei chu thlawk lo va fu rawh ti mai aw. A hreawm nuam a ni maw? Aw. Thla kaw chuang vel an nghei tawh bawk sia. A hmuh a nuam duh ngawt ang ka tlo tia maw? E nuam duh khawp ang. Han zawt chik deuh hlek teh. E khang lai chuan a hrehawm ang reng khawp a. A ni lo lo ngaihtuah pawh hi a awl khawp mai. E a lo thei lo. Aw. Pathian min siam dan a ni tlat alawm. Aw. Tikhan i mutna Kan mutna bulah hian maw dawhkan chhawng thum a awm ta a ni. Dawhkan te kan nei theuh a, kan khum mahni khum theuhah hian maw tah khan artui hel, artui hmin sa 10 a hmin lo 10 tikhan bawnghnute tui pawlh lo liter khat an rawn dah bawk ang a, lighter cigarette bawm khatah tlawn thum chauh a awm a, lighter an rawn chhawp bawk a nurse khan maw? Kha kha i mut dawnah i ei vek tur a ni. I i ei zo lo a nih pawhin chhinchhiah la penin khawi laiah maw chhu keuh la maw? I va chhu hang keuh la. Firing lane-ah a tukah a nih loh pawhin roll call-na i kal ang a zingah kan roll call ziah a. Chumi hlan chuan nurse-in an rawn dah leh thlap ang a ngai ang khan a thar hlir. Kan ei a that leh tute tan emaw ni mai ang kha ni lo va. Propaganda kan han en a zanah maw? Eh, pa pakhat hianin rua a koki an din tir a lo rat tlawn kha dawm ding a maw? A lerah kekawr te nen bride pakhat bride hi an feng a, nula that tak Kha pahnih khan kha rawlera khan duh tawk mai khan a han in zar parh mai ania. Kekawr te nen bride pakhat nen aw bra pakhat kha maw an ruak a ni ber chu kekawr te an ha Chu chu ni ringawt a. A han in ti kak vel chu a. Aw rang pa chhunga phei chuan kei chu ral a khat in ral a khat atang ka ti daih tawh ania. A nui ham ham zel a. E ka khing laia kan awm chu a dik che chuan mit a rawp ang reng bakah a chet thei chuang bawk si lo va. Bathroom in lut sek lo maw? Kan han training zo Kan zo chiah kha chaw ka ei thei ta lo a ni. Eheu. Ka pum khan a ta a. Aw. Chuan Kuimingah visit tur a ni tho tho bawk a, an ti a. Ngaw rawh aw, chulai chu kan duh lawk hmain maw? Aw. Training ah khanin eng. Tipawl-ah nge i awm ve? Eng ber nge i training ve? A then chu. E silai, pistol, rocket launcher, khang ho, LMG, an silai nei ang kha chu kan kap, kan kap vek. Tikhan firing lane ah khan hei khawl hian milem an tlan tir a maw? Kan tum theuh a kha a tlan lai kha kah a ni mai. A ni lo pawhin bul an siam ta a, rin bial ta maw? Meter 150, meter 200, meter 300 tih ang velah te maw? Khang kha kan kap ta a. Tin, an tuikhuah zau lutuk sangha tam si khami ralah khan Phaitual hlo an lai khawk a, lian deuhin bunker ang hian an siam a, khami kawngka ah khan milem an din tir a, kha kha rocket launcher a han kah tur a ni ta maw? Grenade te pawh kan vawm vek alawm a tak, kan training tam mai. In a thei ang ang chuan han training vek a ni maw? Aw e, kan training fai deuh vek a ni. Martial art lampang te pawh training tel lo maw? Enga? Martial art lampang, kung fu lampang. Aw, thiante ruang lo thi ta se, lo hliam ta se, an ruang lak dan te in ak chungin maw? Khang te kha kan zir vek. E, a chikim khawpang an lei chuan chang hlung dawn a. Aw, kung fu te, khang ho te kha kan training vek a thla khat. Ai rei kan training a kung fu kha. Chuan hei rockside Lei thil rawksai chan ve hian min ah tir a, hruizen kha thingah an thlung kai a, hruizen lian tawk kha bawp khaw kher miah lo va i a ban a ban chho tur nia lei thil ak chung khan maw khang te kha kan training vek a, Ani leh. Kan training fai khawp. Ani leh tichuan chhun lamah a practical in in training a, zan lamah a thu Zan lamah chuan a changin discussion kan nei a. Chuan discussion kan nei zawh kha kan neih khan anni chuan lirnghing an hlau ta em em a ni. Electric a thim chuan huisil a rik chuan Lir a nghing dawn tih hriatna a nia. I in lo in tlan chhuak vek dawn nia electric hrui zawnah tumah tlan lo tur an ti bawk sia. A khawl that lo avangin a rawn thim a vawi khat chu an dawhkan thlalang hlar hlar thei te kha a khi rei rui te. A then kha kha mi chunga lo tum ta chawrh khan a thim bawk sia maw? Aw. Hui tin khan ham tho bawk sia. Mahse an rawn phone leh ranga current call a lo chian lo vang lek kha lo nia. An buai nuai mai ni maw? Aw. Kan training zo chu chu e ka pumna ta si Kuimingah kan visit ta. Thawhna in kan thlawk a darkar hnih kan thlawk a. Chuan thiante visit ang an hmuh ang ka hmu dawn lo a nih hi ka tih nak laiin min han zai chu min han zai chu awi enteh ka doctor in ka dul kha an khawih vel a maw nurse hmel tha lutuk mai kha a awm a pawng tha ang reng bawk sia a rim tui bawk sia maw. Khan doctor a zai lai kha ka hmuh a hlau bawk sia. Thisen chaw kha lehlam lehlam ah min pe bawk sia. Ka mawngah hian khami kah hitna khan kap bawk sia. Nula nurse nula chuan. Ka chungah min bo nih kha. Khai Ka kut ka thei bawk si lo kha chu. Aw. Lei a hawl phak chu ni se ka hawl hrim hrim ka tia. A hmel tha sia. Aw. A awm vel kha mi rawn do al mai bawk si maw. Khai. Tho lo lo tur a Ka khat hun ka dam hun te va chak dawn lo emaw ka ti rilru a. Tikhan ka chinpa kha i current hel an nia. China sipai ah a lut ta a hliam a maw? Khan i an rawn a ti palh ta a kam hemi a hapui thawn phei si hian a biang hi thler phei ta maw? Ka pa kha ka bulah ka piah lawkah chuan a awm a, mahse ni pawh kha dam lam a ni tawh a, a tawng thei tho a maw? Kha nen khan ka chin tawngin ka inbe ta a, ka hriat chhun chhun khan ka bia a. Ka pu naktuk ah i chhuak ang min tia China ho khan maw? E, kal min zirtir lawm a tuk zan inah min zai ta se tuk zingah kal kha min zirtir ta a, kum an zaina kha dawm an phal bawk si lo nula pahnih khan ka ban kha ka kut bawr kha an ko kiah An dawm liam ve ve sia maw? E, hei ai thui hi zen thla rawn ti a nih dawn hi ka ka ti mai a tikhan lehlam leh lehlam lehlamin a pawt pawt fual deuh ro ka tia kei kha ka ding dihip sang duh deuh bawk nen khan Ka kut kha ti uai thui deuh ka duh bawk. Damdawiin ah min vei pui alawm. Eh, khai. Eh, eh, khai ka pa an pai lo ang tih ngawt thei pawh ni dawn lo hi ka ti rilru ania. Eh, khai. An buai thlak ve chuan. An ten min hmu der si lo a maw? I kut chu i zen thuk ta deuh tina mi? E chu an an sawn tlung pawng bula lawm ka nghah reng. E kha. E kei chu chu kang tak ka ni. Darkhuang kan darkhuang kan tum reng a nih hi maw ka tia. An ngawi hle hle mai a ni chu. A ngawi mai a, ka kut kha leh ka kut bawr kha an awm an dawm bet tlat bawk sia lo. Chu ni chu. Khatia dawm bet na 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 te chuan a che thei kha che tir ve mai loh te chuan a ngaihnawm hleinem. A phelh nghe ngho la ka ti tep a ni. Chuan ka lan zirtir ta che a, a tukah chuan i chhuak ta mai a mi? Aw, tlaiah min chhuah. Chuan thiante visit hmuh loh loh te kha min hmuhpui a, car in damdawi ah khang an thil siam zawng zawng ah khan car in min phur lut vek a maw? A Pu Zaidar Zauva, Aizawl khua Captain Zaidar Zauva khan min kalpui ta maw? Mi rawn escort ve ta. Kan pahnih chuan China ho nen chu doctor ho te nen chuan car ah kan fang ve ta maw? E, pawisa siamna lehkha puan siamna, pencil pen siamna, pawisa siamna thleng in lawm kan en. E, a man hla dawn hle mai maw? E, aw, zan dang a i ti liang aw. Awle, awle. An duh tawk phawt ang a. Aw, aw. I tun karah i, aw, kan rawn zawt leh mai ang che. Awle, awle, awle. Aw. E, a ngaihnawm thin e. Aw, mangtha, mangtha tha phawt mai ang aw. Awle, mangtha le. Aw.